taksa te damlo manganna lakah Lalpan min chhandam a, a biakbu in thianghlim a amah fak leh chawimawi thei tura a khawngaihna hun tha leh lawmawm min petu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. In zavaiin Lalpan malsawmin awmpui zel cheu rawh se. Amen. Awle, hei Vengpui local ah tun tumah hian mawhphurhna tauin kan chiah a, vawiinni hi kan district chhunga pastor te chu mahni local ah tumah kan awm hlawm lo a, kan kal chhuak deuh vek a, chu chu district rorelna bawhzuiin rawngbawlin kan feh chhuak a ni a. Tin kha kan chairman te, kan Sunday school zirtir te khan kum puan thupui hmanga ti ang deuh khanin an sawi a, a ni pah fawm a. Amaherawh chu District rorelna ah zawk chuan kum puan thupui tih mai kha a ni lo va, kan District chhungah local tin ten tun aia thil pek kawnga hma kan sawn theihna turin thil pek chi hrang hrang leh sawma pakhat te hmanga rawngbawlna Pastor te pulpit exchange inkal thelh ni se tiin ro a rel a. Vawiin nia sawma pakhat leh thil pek chi hrang hrang te hmangin Pathian thu puan chhuahna kan hmang dawn a ni a. Chumiah chuan kan thupui hi a zau khawp mai a, amaherawhchu Minute 20 kha hun pek kan ni a, keini local ah chuanin district program a nih vangin Sunday sikul chu lehpekah i thuah mai ang u kan ti a, a thupui kha a zau ang reng sia thil pek chi hrang hrang leh sawma pakhat te hma kan sawn theih nan tih kha a ni a, khami minute 20 a han khung tur chuanin kan seh sawmin awmze nei lo hian a chhuak ang em tih te pawh a ngaihtuah awm a, amaherawhchu chu Pathian khawngaihna zarah Hun chhungah chuan khung leng ṭalh kan tum ang a, marawh chu kan Sunday School zirtirtu khanin minute nga kha min kianin ka hria a, hei din ngai lohna hmun a nia, thu hma han neih ve te pawh chak awm a, a limit te rawn awm takah chuanin eng pawh ni sela ih thu hma tlem te ka han nei a, he Vengpui local ah hian Pastor kan thawh or kan orden dawn kum khan Thal Sermon Hetah a thla la awm lai dap te nena kan inkhawm hun lai khan Thal Sermon pulpit luahin ka hmang a. Chu bak chu pulpit han lawn a Pathian thu han sawina hun hi ka nei awm hi ka hre tawh miah lo va. Vawiin nia a biakin nuam tak mai kan Uisilian ramah chuanin biakin tha ber pawla sawi hetianga vengpui local ina kan han nei te A tira ka dinna hmun leh tuna ka dinna hmun ka han khai khin te hian Pathian thil tih theihna, Pathian ropuina hi a van lo nasa ve aw tih hi keimahah Pathian hian min ti chak hle in ka hria a, ka lawm a, ka hlim a, ka lung te leng a, ka lung te chhe lam lam zawk a, chutiang chuan Pathian min kaihhruaina han thlir let hian a ropui hle a ni tih hi kan sawi duh a. Chumiah chuan tuna kan thupui chi hrang hrang te thil peka rawngbawlna lamah Lalpan Wesleyan Kohhran hi a pian tirh ata tawh a lo din atang khan nasa takin harh tharna in min nuai a. Thutak harh tharna mai ni lo khan thil pek engkim mai hi he harh tharna hian a keng tel a. Chutiang chuan kan thlen chin atangin hma kan sawn a, kan thlen chin apiangah kan hlimin kan lawm a, Pathian kan fakin kan chawi mawi a. Chutiang chuan tun dinhmun Lalpan min hruai thleng hi a ropui ka ti tak meuh meuh a ni tih kha thuhma ang reng deuhin kan sawi duh a. Tichuan hei Pathianin rem a tih chuan April ni 25 hian Buannel ramdai hmun luah ramah kan insawn tawh dawn a, a rawn kal thei apiang te chu kan lo welcome dawn cheu ni tih ka hria ulangin hmun Buannel te pawh ka lo fangpui thin ang cheu nga, kei pawh ka la kal miah lo a Buannel tak phei hi chu a hmun luah hi thleng ngun viau mah ila chutiang boruakah chuan Pathianin min dah a, engpawh ni sela Pathianin rem a tih chuan Kan la inhmu zel tur a ngai ila, a dam hi ho phawt ila. Awle, vawiinnia Pathian thu kan ngaihtuah ho tur atana ka Bible chang thlan kan chhiar ang e. Luka bungruk chang 38 thu hi kan chhiar ang e. Luka bungruk chang 38. Peru tichuan pekin in awm ang. Thahnem ngai taka tea beng muka sawi muka liam zawih zawihin in mal chungah a pe ang che u. In tehna ngai bawkin an tehsak leh dawn si che u a, a ti a. Pakhatin kan chhiar leh ang e. Malakia bung thum chang riat atang hian chang sawm zoin kan chhiar ang e, chang lar tak a ni. Malkia bung thum chang riat atangin chhiar ang. Mihringin Pathian ta chu a ruksak tur em ni? Mahse, nangni chuan min ruksak thin. Nangni erawh chuan engah te hian nge kan ruksak che in ti a? Sawma pakhat leh thil hlanah te hian an chhe lawh in ni ta. Nang. Nangni he hnam pumpui hian kei hi min ruksak si thin a, ka inah ei tur a awm theih nan sawma pakhat zawng zawng chu thawhlawm inah rawn la rawh u. Van tukverh te chu hawn sak che u in mal ka sawm dawn nge dawn lo che u, min han fiah teh u. Aw, van tukverh che, van tukberh te chu hawn sak cheuhin malsawmna dawn sen loh khawp hial ka vur dawn cheu nge dawn lo cheu min han fiah teh, min han fiah teh reng u, sipai hote Lalpa chuan a ti. A dang kha chu sawi phahin kan sawi zel tur a ngai ila. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hma tanpuina dilin lo kun ang. Khawngaihtu Lalpa, engkim ti thei min hmangaihtu, he khawvela i mi i fate nangin min siam a min din a, i mi siam chhan ang taka nangmah fak leh chawi mawi a, i thu ang zela nung turin vawiin nia Lalpa i mi i fate min ko a. Chumi anga Lalpa, Ke pentute hnena i malsawmna i thlentir te vawiin nia kan puang chhuak dawn a. Chung kan puan chhuah turah te pawh chuan sawitute, ngaithlatute ang khata min at tawn a. I Thlarau Thianghlima mi ta mal tinte min pawl thara min kaihruai zel tur chein kan lawmthu nen ka Lalpa Isua hmingin kut nuah kan rawn hlan e. Amen. Awle thilpek chungchang hi Rawngbawltu tam tak te hian sawi nuam kan ti lo va, a chhan leh avang chu ngaithlatute lam atanga kan ngaihthlakna beng hi a dik thin loh avang hian leh thil pek beisei anga inngaihna te kan neih thin avang leh a sawituin min ngai ang tih hlauhna avang hian sawi nuam hi kan ti thin lo. Amaherawh chu kan Pathian thu atang ve thung erawh chuan Malsawm, he khawvel kan dam chhunga a malsawm kan dawnna leh vanro kan khawlkhawmna atana thil pawimawh ber leh tanga kai ber a ni si a. Chu mi zawnah chuan ringtu Pathian fate kan nuna bet tlat tur leh kan nuna kan thanlenpui tur, ringtu nun kawnga hma kan sawnpui tur chu thil pek a ni tel tlat si a ni. Chu thil pek kawnga mi a thang har loh phawt chuan, chu thil pek kawnga a thutak mit a var loh phawt chuan, a nun kawngah Pathian Pathian malsawmna leh Lalpa atanga thlarau lam hlimna tak tak hi a chhar thei lo a ni. A chhan leh avang chu thil pek hi kan Pathianin Hma a tan a, chu chu a nunphung a ni bawk a. Eden huanah mihring a siam a, a siam satliah mai a ni lo va, an ei tur atan thei rah te a pe a. Tichuan nuam takin an awm a. Chutiang zel chuanin bawhchhiat hnuah pawh khan nangni chu ka fate in ni tawh lo e tiin a hnawl mai lo va. An zahpui em em leh mualpho taka an inhmuhna, an saruakna zawng zawng pawh kha Lalpan savun kawr pein a khuh mawi a, tichuan a tuam mawi a ni. Chuvang chuan thil pek to bul chu eng nge ni ta ang le kan tih chuan kan Pathian hi thil pek to bul chu a ni tih hi chiang takin kan hmu thei a ni. Chumi Adama bawhchhetu Adama thlah kal zel vawiin nia nang leh kei pawh hi Lalpan Ama fapa pawh zuah lo a, ui lo a min pe a. Thil zawng zawng pawh hi a thlawnin vawiin nia hian min pe a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiin nia hian ni hi nanga chelh din theih leh nanga dan theih pakhat mah a awm lo. Lalpan ni chhuak eng mawi tak min pe a. Zan boruak chawlh hahdamna nuam tak min pe a. Chutiang chiah chuan i nunna hi nanga chelh din theih pakhat mah a awm lo. Lalpan kan nunna te hi min chelh din sak a, vawiin nia amah fak leh chawimawi thei turin nunna hlu tak min pe a ni. Tichuan kan thlarau chhandamna turin nanga tih theih pakhat mah a awm lo a, chu mi chhandamna tur pawh chuan Lalpan a Fapa Isua Krista min pe leh zel a. I hun hi nanga lei theih a ni lo a, i hun hi nangma ta pawh a ni lo a. Hun neitu chu Lalpa ta a ni a, vawiin nia nang leh kei hi chu hun hlu tak mai chu min pe a kan hmang thei chauh a ni. Chuvang chuanin nitin kan tul kan mamawh kan ei leh in te sum leh pai te hi Lalpan min pek loh chuan keimahniin a thawh theihna kan nei rawk ngawt mai lo. Lalpa khawngaihna avang chauh zela min pek, a thlawna min pek avang chauha nei thei kan ni tih hi miin a hriat fiah phawt chuan Lalpa tana a thilte pek let leh hi a hreh ngai lo va. Lalpa hnenah nasa takin a pe let thin a, chu a pek let lehna chu Lalpa nena an inleichinna tinghet deuh deuhtu leh Pathian nena kan inhmangaihna tizual deuh deuh tu atan Lalpan heng thil pek te hi min lo pawm sak a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Thil pek pe ngai lo te reng reng hian thil pek chungchang sawi hian an ning thin. Engvang nge Lalpa lawmna an chang khat thin? Thil pek pe thin bawk te hian thil pek chungchang an sawi hian an hlimpui a, an lawmpui a. Engvang nge an thil lo tih tawh te ah Lalpa thatna an lo tem fo thin avang hian an phur tlat thin, hlimna tak tak an chang thin. Aw, chuvang chuanin thil pek hi Pathian nena kan inleichinna tha tak leh kan inzawmna tha tak a ni a, Engkim mai hi Pathian ta a ni a, Psalm number 21 ah khan, Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a, khawvel leh a chhunga chengte nen hian a ti. Chuvang chuanin leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng Lalpa ta a ni a, khawvel leh a chhungah hian nang leh kei pawh kan cheng a, nang leh kei pawh hi keimahni ta kan lo ni lo tihna a nih chu. A neitu dik tak hriatchianna a mi a thangharh phawt chuan Lalpa tana thil pek pek chhuah hi a hreh ngai lo va. Engvang nge a hreh ngai loh? A rawn let leh tur hi Lalpa atang a ni tih a hriatchian va a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Awle, chung a thil pek zingah sawma pakhat te Lalpan Nang leh kei a malsawm van tukverh te kan hawn a, beng muk sawi muk a kan mal chunga liam zawih zawih a, mi pek na atan Lalpan sawma a malsawm zinga mi sawma pakhat ka ta a ni tiin nang leh kei hi min hrilh a ni. Awle, chu mi ah chuan chu sawma pakhat chu Min pek sa a hnena kan pek let leh mai a ni a. Lal Davida khan Chronicle ah khan engtin nge lo sawi kan tih chuan, Thil zawng zawng hi nangmah atanga chhuak vek a ni a, i ta chu i hnenah kan rawn pe leh mai che a ni, a ti a ni. Chuvang chuanin thil zawng zawng hi Lalpa hnen atanga chhuak a ni tih hrechiangtute chuan Lalpa hnena pek let leh mai hi an hreh ngai lo. Chung sawma pakhat, sawm zinga pakhat chauh pawh chu Pathian hian a mamawh em em vang a ni lo. Al he ka fanu ka fapa hi a thil tihna kawng engkimah mal ka sawm hi keimah min hre chung hian a dawngsawng ngai em tih hi a lo theihnghilh palh hlauh ange tih a hlo avang hian vawiin nia hian min dil chauh zawk a ni. Ani tan kan sawma pakhat hi a mamawh em em chuang lo. Engvang nge? Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng pawh a ta a ni a, kan sawm a, pakhat pek tur pawh kha a ta a ni, a ni tan engmah khami kawngah khanin han ha heuh chiam leh beisei vak tur a awm lo. Mahse engin nang leh kei min hmangaih em avang leh a malsawmna dawn sen loh kan hnena mi vur a duh avang zawkin vawiin nia hian chu sawma pakhat chu min dil a ni. Tihian tekin thu ka sawi ang a. USA hianin pa hausa tak mai millionaire an tih hi a awm a, company lian deuh mai hi a nei a. Chumi chuan a fapa hian chocolate an tih hi a duh em em a ni tih a hria a. A office kai hawngin thauhkhat a chhungah sawmawm a hawn sak a. A fapa chu a lawm em em mai a, Ui ka pa, ka duh zawng tak mai min pe a, ka van lawm em a tia. A phur khawp mai, a pa hnenah pawh chuan lawm thu a sawi chul mai a ni. Tichuan a pa pawh chu lawm em em mai, Aw ka fapa hian a van lawm thiam em a ti, a hlim a ni. A fapa pawhin la pa pa ka lawm e a ti a ti. Hmarawh chu a pa khan kha a thil pek kha A fapa nena han ei dun a, hlim taka han inkawm a, a phur taka nakin leh zel pawha lei belh chhah zel a duh theihna tan khan pakhat kha kha sawm zinga mi kha a dil ta tlat mai a ni. E mama, pakhat te khan a tui awm se min han pe teh a ti a. A fapa chuan pa ka pek che chuanin ei tur ka nei tawh mang nang ka kham dawn hleinem a ti. A pawi lo, min pe rawh. Nakinah kan lei leh mai dawn a nia ti a, ka kham dawn lo, ka phal lo a ti ta tlat mai ni. Phur em em, lawm em em si, a pa hnena pawh lawm chu sawi chul si khan pakhat a pa na dil kha phal ta tlat lo mai kha a pa hian a en vung vung a rilru a na ni. Engvanga rilru na ta nge kan tih chuan aw he ka fapa hian Chocolate hi motor khat pawhin ka lei thei a ni tih hria sela, a pa hauhsak zia hi hria sela chuan pakhat chauh pawh ni loin pakua pawh hi min pe phal tur asin. A pa hauhsak zia hre lo hi chu aw, a pa rilru a hre lo hi chu aw tih a pa rilru kha a na a ni. Vawiin nia hianin Lalpan malsawmna tinrengin min vur a. Chu a malsawm min vur zinga mi a vai pawn a ni lo. Min hlimpui a, min lawmpui a, a ai tam mi pek belh chhah duhin Lalpan pakhat te mai kha min han dil a, mahse engin ai ka kham dawn lo asin, ka phal lo kan ti tlat erawh hi chu kan Pathian rilru a na a ni. Malsawmi dawn chang leh Eng emaw ah malsawmin dawn chang aw Lalpa ka van lawm em kan phu lo hetiang thil chu ti kha ti kan ti. Mahse Lalpa pek let lehna tur kawnga min dilna ve thungah erawh chuan ka indaih dawn lo asin. A ni thei dawn em mi? Tun tum chu Pathian pawn min hrethiam em ang chu. A nih loh leh kan thenawmte pawh an pe dik chuang hleinem. Mahniin thian kan inchan hi min petu Pathian rilru a na tih hi hria ila. A hauhsak zia kan hre lo hi Pathian min petu Pathian rilru hi a na ni tih hria i langin sawma pakhat pek tur a lo awm hunah pek phal lo tih hi awm reng reng lo. Chu chu vawiin ni ah hianin keima nunah pawh hian eng emaw chang chuanin kan siman kengte e ka van lawm em Lalpa chumi khami chu ka lei thei tawh dawn a an tia Kan han lei tur a sawma pakhat kan han tih chuanin a daih leh si lo a, a dang han lak belh tur awm mai bawk si lo a, tun tum tal hi chu tia mahni thiam loh inchan tumna lo chhuak thin lakah hian he tehkhin thu hian ka nun hi min khawih fo thin a. Aw, a hauhsak ren rual loh min petu Pathian tana hemi. Ka pek phal loh chuan malsawmna dawn belh tlak pawh ka ni lo tih hi. Chuvang chuan ka mamawh ka lei thei dawn lo a nih pawhin Lalpa ta chu Lalpa ta angin ka pe mai ang tih hian ka nun min nei thin a. Chutianga huai taka kan han tih hian mak deuh mai chu kan thil tum leh beisei chu a hun takah Lalpan min lo pe tho tho a ni. Hallelujah! Vawiin nia hianin Lalpa hi i ring ngam tak tak em? A pawimawh khawp mai. Lawmbawm te pawh hi ka ti thin, nu ho. Lalpa kan lawmna, a malsawmna hi han chhiar dawn ila chhiar sen a ni lo. Kan thaw thei ringawt te, a kan ei thei in thei ringawt te hi ngaihtuah ila a man a to lutuk. Vairamah khanin beng pan phung khan oxygen kan hip a min han vua heng lai zawng zawng hetia kheuh pawh pilh mai tur khawpin a no vek mai a. Chutia ka awm a ka rilru a lo awm chu aw a oxygen hipna tur pawisa chu a awm nan hetianga dam reng ai chuan thih mai hi lo thlan awm dawn a nih hi ka ti. Vawiinnia hianin oxygen hipna tur pawisa nei mah la e, dam reng hi thla awm a thlahlel awm miah lo. Vuah lo te ti hian kan awm a, a eng oxygen nge kan hip pawh hre lem lo, kan han hip pawp pawp a hetia kan han awm te a man a to zia chu pawisa lei theih hi lo ni reng reng lo. Aw, chutiang chiah chuanin ei leh in te pawh Kan duh zawng zawng kan thuhril kan Sunday School zirtirtu na sawi kha duh zawng zawng kan han ei thei ringawt te hi hausak avang hian duh zawng zawng lo ei thei miah lo va. Hei kei phei chu sakaw chhung tun hma ka duh em em a upa sa an tih kan ei phak loh kan awh em em Tun hnuai hianin Pathian zarah mi duhsakna changin a kaw chhung lampang hi chang thei viau mah ila, e kha chu ka ei lo mai ange kan han ti te hi ka ui ang reng sia, ei chi kan ni tawh bawk si lo a, aw a man han to zia hi chu mite han ngaihtuah neuh neuh chuan kan mit te kan ke te engkim mai hi pawisa nena lei theih a ni miah lo. Khawvel pawhin heng hi chu ret a neih tir thei thlawt lo a, danah pawh hian a khap hmak a ni. A lei a inlei tur chuan kan taksa peng hrang hrang hi khawvel hian inlei a phal miah lo. A man a to lutuk. A peka kan inpe thei a nih chuan le chu chu thukhat ni sela, a lei a lei tura ret nei tur ang chi hian khawvel pawh hian a phal lo a ni. Chutiang zawng zawng Lalpan vawiin nia min han pe te hi ngaihtuah chuanin Lalpa nena kan lawmna kan lantirna lawmbawm te hi a bang te nen engkim nen hian han chhiar kawp ilangin a ho khawp mai. Chuvang chuanin Lalpa nena kan lawmna kan hmangaihna kan lantirna chu Lalpa tana kan thil pek pek te hi a ni. Tunah hianin kan Bible han chhiar takah khan nangniin ka thil min ruksak thin engah te hian nge in tih? Sawma pakhat leh thil hlanah te hian a ti. Vawiin nia hianin sawma pakhat leh thil hlan kan pek loh hian Pathian ruk kan lo ru reng. A nihna takah chuan i ruk ru ru thin hian ui nang hi chu aw ka van hmangaih tak che em a ti tiin a hnenah lawmthu sawi sawi la i awi ang em? He lamah i thil chu a ru a ru bawk si a, i lawm tak tak ang em? I van hmeltha em em, i van han tuak em em, nang ngei ngei hi chu kan chhungkaw tan i van lo tha, i van lo rinawm a, ka tan pawh hian i lo tha zo zai mang e ti ti selangin I ngaih vak miah lo ang. A tana thil han tih te chu i phur dawn lo lutuk. Chutiang chiah chuanin Lalpan engah te hian nge kan ruksak che u min ti a, sawma pakhat leh thil hlanah te hian min ruksak a ni a ti. Chuvang chuanin sawma pakhat leh thil hlana kan lo ruksak chunga Lalpa, Lalpa, aw i van tha em a, i van hlu em, ka tan hian kan han ti a, Sawma pakhat kan pek dik loh kha i rilru a rawn lan chang hianin Ah, Pathian hi ka fak ka fak ve lo lawm tak tak ang em tih te hi han ngaihtuah la, a inthlahrun awm a nia. Mi thil va ruah an hnena fak thu an sawi an sawi pawh hi. Aw, chutiang chiah chuan vawiin nia pawh hian Lalpa hian nang leh kei min pek a malsawmna te mi pek belh chhah zel a duh avangin sawma pakhat te thil pek chi hrang hrang te min dil a. Mission rawngbawlna kawngah Lalpan nasa taka thlarau bo chhan chhuak tur hian nang leh kei hi kan tih theih tawka ti ve turin vana ro kan khawl khawm theihna atan Lalpan heng mission chawmna te pawh hi Lalpan nang leh kei atan hian kawng min lo hawn sak hi, a kohhran te hmanga kawng min hawn sak hi i thlah thlam lo ang u. Thil pek hi leia kan malsawm dawnna chauh pawh a lo ni lo a. Luka ziakah chuanin leia sulrul leh tui ek ten an ei chhiat lohna, rukru ten an reh pawh an ruk lohna in ro te khawl khawm zawk rawh u, a ti a. Vana kan ro khawl khawmna a ni bawk a, leia kan nitin nun kawnga a malsawm kan dawnna pawh a ni bawk a ni. Tih hi vawiin ni rawn kal khawm hian hria ila, chumi a kan hriat fuh phawt chuan mission rawngbawlna leh thil pek chi hrang hrangah hian Kohhranin RTC thalai an tia ka nu ho ah lawm bawm rinna thu tiam eng eng emaw kan fai tham mission chawmna Kohhranin a a tih reng reng hi kei chu ka phur thin. A chhan leh avang chu a hranpa han tih nachang ka hriat loh pawhin leh a a hranpa mahnia han ti dawn a, awmze nei vak lo a inhriatna lak ata a kohhran te kal tlangin min han tia kan han pek te hian a kohhran te hmang hian Pathian hianin min va lo hmangaih ve aw ka ti thin. Aw, nangmah i pualin han ti dawn la, han tih ngaihna vak pawh i hre lo maithei. Marawh chu a kohhran te hmanga kan han tih ve thung erawh chuan thil ropui tak tih theihna a ni leh lawi bawk si a ni. Chuvang chuanin mission chawmna, mission tunlai khan mission rawngbawlna chungchang te hi hei upa thenkhat te hnen atang hianin ka hria ka hre thin a, A sawiseltu apiang te hi ka chik ka chik a, mission chawmna leh rinna thlai chi tuhna hian a ti tlem tlem hi ni tlangpui. A ti tam lampang hianin mission chawmna leh mission rawngbawlna a thahnem han ngaih a, a duhthawh lohna leh eng eng emaw sawi chiam a, a sawi hnawm chi hian awm lem lo, a petu bawk hian a pe ngai lo te bawk hian an sawi hnawm leh thin a. A pe tlem te bawk hianin duhthun sam thui fo fo thin. Chuvang chuanin thlarau bo pakhat chhanchhuahna atana thil Pathianin a a ngaih ropui zia chu Nuaia kawchhunga ramhuai a tihchhuahna tur atan khanin vawk kawng sanghnih a hmang a. Vawiin reta han chhut phei chuanin tam tak a ni. Thlarau bo pakhat chhan chhuahna atan pawh kha zat kha Pathianin a ui miah lo. Aw, chuvang chuanin kawng khat zakhat pawhin eh nuaih khat pawhin han chhut ta la nuaih sang hni a ni. Keinihna kan tih ve theih tawk hi han chhut ta ila, mi rawn piang thar huk huk sela, ah, ti huk huk ila tih kan duh mek lai khan kan thi kawng sang hnih hmanga thlarau bo pakhat a chhan chhuah han ngaihtuah kan thil pek te han pek hi chuanin pahnih khat an lo piang thar pawh hi a lawmawm hle a ni tihna hian min nei a. Chu chu kan Pathian pawh hi a lawm tih hi a chiang a ni. Chuvang chuan a thlarau nun chhandamna atan khanin ama fapa mal neih chhun Isua Krista min pe a. Chuvang chuanin Lalpa hian nang leh kei atan hian thil engkim mai hi min lo buatsaih sak a, min lo pe a. Chu min pek a thil kan kawl haw chu Lalpa tana kan va pek leh mai hi han chapo pui tur vak pawh kan ni chuang lo. Aw, pe leh thei a kan awm hi Pathian hnena lawmthu sawi mai tur kan ni. Han uanpui thi a chiam thei pawh ni lo, mahni ta ni lo chu. Mi thil i hawi va pek khanin i uang vak ngai em? Kan uang thei lo, engvang nge kan ta ni lo tlat. Chuvang chuan Lalpa tana kan thil pek leh kan thil tih hi uanpuia chapo pui chiam chi ni lo. Engvang nge kan ta ni lo tlat. A ta kan kawl mi a hnenah kan pe leh mai zawk a ni tih mi ina a hriat fiah a. Chumi a thangharh a Lalpa hnena a insawr binga thil pek a pek thin fo chuan kan Pathian hian a thlawna awmtir a phal lo va, a pek let leh tur a let sang tam tak a mite hnenah min pe let a, min vur thin a, chu a malsawmna chhiar thiamtu tan chuan a mite min hmang thin a ni tih hi vawiin nia kan han sawi theih ni sela, Lalpan a thu kan sawi te kan zatan tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.